Hello. Facebook le Instagram ka followers zong te ka YouTube channel ka lo subscribe back to ring ka som chewa he atwa ya hian a link ka ronda in lo click ang lo subscribe back don ya chuan YouTube kan tlema sei de ulet te kha ka ronda chho dona tiang chuan ti ka tuma chuan a short so po ka da chho to midang khain lo share zel don ya ti kha kan ngen du chewa chuan ka ve zong ka sei dona zuk le hmuam hi Mizoram hian azalen em me ni chu kan kalna pui punna renga pui punna engpo function ti pui ti khom kan nei zo hianin income na bera kan mangani chu kan society mo kan khotlang nun nen hian ti hian het takin alo in man het tlat meya chon zuk le hmuam hi cancer siam tu ni ti kan shevek to in karinga tiang ang chunia sanghi somni pali somni panga survey khan Mizoram hi cancer sang ber dot tu kan ni chu kan population mo kan mishing nei za ta te khin khan mi nuai khat zela case cancer case za somruk pakwa kan nei ni chu chuwang chon hei hi zugle muam nen hian a in kung kai tlat meya chuwang chon avei om ka tia cigarette alonia sada kuva khaini tuibur tiranga mo shekhar zarda adang selo pokala ni me the kashat be china khatiang angkha lo ni ta chu hey mizo te chon zalen takin kha kan ti china ni chu puitling kan ni to chuan pathian in du thlan na min pe mezia kan zo do ni po in mo sada kan huam do ni point kha chu kadem chuang lo du thlan na mani du thlan na chu ani ta ni chu amaro chu no pang hwa zalen lu tu ka kan ti hi thalo ka ti ni chu he chuan thar lo om tu te tan hian khovel thazok mo en ton tu thazok kan da hi apoi mo in ka sia entinan zalen takin zugle hwam no pangin lo an lo mu thin ta kan in chunga te khotlanga te khatiangan mu chon anlen hun an la ti ve nge don kala sha ring chu kan tet lai hanin phai tangin kan ron ho Delhi tangin summer holidays mangin kan ron ho ta chon kan nula pakhat kan ompui thin khan tuibur hi hwam thila ni chu chuan ke chu ka leng chuak ve vak ngai lo ina kom thina kan ompui te bula te tikhan ka oman thil ti na zinga te tikhan ka om thina ni chu kan ule ka pan boy po khan chuan tuibur kha hwam se chen tuibur hwam chung hena tong thina chuan ka en ring thina oi nom mel kha ka ti tatlat ni chu chuan voi kha chu tuibur kha ka hwam ru ve ta ni chu tia hwam ring tu ti kha ka sha si lo ka le mo oi ka thi lo chuwa step ka mo ring ani chu kala sia chu mi ti ka hmuwa wang khan kala no panglu tu ka khan pol li ve le kala ni ang mo kala no panglu tu ka ni chu mi ti ka hmuwa wang khan ti khang ka ti ve chin tar ngot ta ni chu tiang chuan kan environment kan chevel kan hmu thei hian mishing hin na satakin min ngong ani chu kan ril ru su khlek te hetianga khotlanga le kan thil kan in chunga te zalen ta ka zuk lem hmang kan ti hi hei athalo ria wa shat na ka nei ta ni chu puitling kan ni chong kan du thlan na nia pathian in du thlan na min pe adu chuan an zuanga kha chu ril ru film nei theu kan nia puitling theu om kho ma chuanin apoi lo ve lo ti taila ma se no pang hu zalen lu tu ka kan ti hian hei hianin kan khotlanga zugle hmama ti hluar zuala chuan na ki na kan tu le fa te pon lo selen zel na tura khanin an du thlan na kan ve ta se an selen pui ni lo se ka ti ni chu ke chuan mo an seilan puya wangin an hu wang khani lo ta se entinan cigarette hi mo puitlin no pangin lo muta se tu ma zulai lam humya lo khan han muta se cigarette lam hungai me lo khan muta se zugna changa shadon lo reng mo kanin ti mu na sa ani ti hi achiang reng meya chuwang chuan ke mani kan lo puitling to kan lo te kan sim thelo ani po in kan tu le fa te la seilian tu te hmuwa hi chon iti lo sha mila zalen lu tuk lovila cigarette te kan zu do ani po in bathroom ate zoila kutte sil le ila no pangshat lo turin mo khatiang angkhan sada te po kan hwam do ni point no pang hu lo ni theise zugle hwam ka len hu an lo ti ve do ani point kha chu an du thlan na liao ni se kan ti hu ni lo shan se chu tiang chuanin chuan thazok zugle hwam laka film te hi kan nei theyang ti kha kan ro mani chu hey
zuk lem hwam ti mi alo thang thara te chuan an om ta ma se exposure ti meng mo an huna sani chu an bulami te tumru shim wanga ti lo te pon yang chu i thutluk na fel tak an siam kher lo chuan tun din huna chuan in kan khotla nga le kan nun mi zo te nuna hian zuk lem hwam hi azalen lutuka income na bera kan manga khoi moi sa da chu khoi moi ku wa ka lo e ti te khamo income na angani to ni chu zuk lem hwam chu enge a that lo na chu soi lo ati ve lo atan po khanin rual pol lo ni na ang deu kha ani to zo kani chu uluk dewa ka ngai to hian hetiang anga kan khotlanga kal zel ni chuan zuk lem hwam ma hianin kan fil hi mei don lo ho nu le pa te puitling zok ten a that lo zia kan sheto a sima har sat zia te po kan sheto a khang har sat na kha kan tu le fa te nan lo to ve lo na turin kan lo tia kan sim thei to ri lo ani pon sim kan tum to lo ani po in ke ma ni tal kha i phim khur takin kan tu le kan fa te hu lo tur tal hian iti sham mang u in sum sham mang u chuti chuan chuan thar that tak zuk lem hwama filim kan neanga cancer rate te po kan titlan hiam ve theng chuti kha ka ril ro lo ma chu ka ron sei ve ni chu a lat pan mal song chu ro se bye bye